Ziaktu, Jason RS Pachuau. Kum 2009 May thla tawp lam hian kan thian zaho hi inhlawh turin dihmun zawlah riak lut turin kan insawm khawm a. Kan hnathawh tur hi tuikawng siam a ni. Brick leirawhchan, rem, chumi hnua plaster tur a ni a. Kawngpui bul lawkah thlam saksa a sam type hi a awm a. Mi thlam ruak an hman loh leh kum nga vel lai chu luah lum loh a ni tawh nghe nghe a ni. Mahse, luah ngai lo e ti lo chuan chei that ngai tam em em lo. Ka sawi thui hmain ka riah ve hma hian thla khat dawn an lo riak tawh a, mahse, hna lak loh lai hian lo haw-in an riak lut leh duh tawh lo a ni. A chhan leh avang pawh he thlamah hian thil engemaw chu a thleng chiang alawm. Ka riah luh hma pawh hian ka zawt thin a, mahse engmah an sawi tha duh lo reng reng, an nui vel mai mai a, kei pawh chuan ka hlau lem lo. Hetiang ramhuai leh thlahrang tih lampang hi mi sawi leh tlangkam atang chuan hre ve fo mai la, ka cho chu ka ti lo a, mahse a hran pah tak hian ka hlau lem lo a ni. Tichuan chhun khawlum vang lai tak mai leh Ni sensa hnuaiah chuan ka thiante pahnih Rinkima leh Zualtea chuan min rawn sawm a, RS, insiam la, keini chu kan insiam sa tawh a, an rawn ti a, an phur em em mai lehnghal. Sikul kal tha peih lo leh lehkha zir peih lo na nana chu school chawlh a lo ni bawk nen ka insiam ve zung zung a, anni pawh chuan a theih ang ang leh tul ang ang te chu min lo tihpui ve nghal zung zung bawk a. Ka insiam pah chuan, Tunge midang riak ve tur ni reng reng a? ka ti a. RK-a chuan, Mistiri, kan venga mi tho patchawi a ni a. Tin, hna neitute nau an awmpui vai pakhat Zobiaka a riak tel bawk a. Tichuan, veng danga mi Nela a ni bawk a, U hmaah a ni leh mai. A nuam dawn lutuk, a hnai bawk si. Inrinni apiangin kan haw ang a. Thawhtan ni apiangin kan lut leh nghal ang a, motor lah ni se a kal reng a, ke pawhin a hla lo em mai a ti zui zat a. Kan veng atang hian kan riahna tur hna kan thawh tumna hi kem ruk vel chauh a ni. Mahse, ramhnuai chu a ni tho a, kawngpui an khawkar kawng ang hi a nih ber chu. A hmun hi lum viau mahse, ramhnuai a nih ve vang hian hmun hreawm zawk zawk chu a ni lo a ni. A hla em em lo bawk nen. Tichuan, ka insiam zawh chuan kal turin kan inbuatsaih ta a. Kawng lakah hian intur chi hi funli kan la a, kan laknaah hian fun khat theuh kan in nghal bawk. Thalai thaza rual kan ni bawk nen fun khat theuh tlak mai mai te zawng kan hneh khawp mai. Tichuan, Zualtea chuan, E, ngawi teh u, Ramriahnaah chuan a zuk chi uit kan hriatthiam zawngin kanza, bees, i ti mai ang aw. Hi, a nuam duh lutuk an ti a, a lakna pawh ka hria nia, khawi pawisa in kawn ila, zahnih man vel la ila a ti a. Uit hi kan zu ngai lo va, zu hi kan in zeuh zeuh a, chu bak chu ruihhlo hi kan ti ngai lo. Zualtea chuan, E, u hmaah pawh a awm alawm, a duh lutuk, a lawm ngawt ang, a ti a. U hma hi tlangval senior a ni a, zu duh ve deuh mai, uit pawh duh ve tho a ni. Mahse, kan ngainain amah pawh hi a tlawm ngaiin a mawng pawh a zang em em a, hnathawhpui chu nuam tak a ni. Kan hnathawhna neitu contractor te hian bungrua, cement leh balu, brick tih vel te leh ration tur buhfai leh chawhmeh, alu leh dal, tel tih ang reng te chu an driver te an dah tir rual chuan keini pawh pickup ah chuan kan kal ve nghal a, kan hlim khawp mai. Kal chhunga rei lovin kawng pawh a tawi duh khawp mai. Reilote ah chuan kan thleng ta. Ka thiante lo awm sa, riak hmasa ho la haw ve lo. A tir atang riak ho chu an chhun chawlh lai tak a lo ni a. Khua lumin ni sa em em bawk nen kawr ha lo hian thlam kawtah chuan an lo thu far a. Kan bungrua leh thil dang eng eng emawni kan ken te chu min hlan thlak pui zung zung a. Tichuan, kan inhlan thlak fel hnu chuan thingpui te inin reilo te kan ti ti a. Chawhnu lama kan hna tur leh kan thawh tur theuh chu kan mistiri ber Pachawia chuan a sawi zung zung a. Hnathawk tura kan insiam zawh meuh chuan tlai lam dar thum vel a lo ni reng tawh. Hnathawk tur chuan kan riahna tur thlam chhak lam chu kan pan sang sang a. Kan thianpa, kan u ni bawk, U Hmaa chu kan thil ken te chu kan hrilh a, a phurin a lawm kher mai. Darli leh Chanverik hma deuh chuan Mistiri Pachawia chuan, Vawiin chu in rawn luh ni te a ni bawk a, i bang hma ang aw, hmanrua te kha tifai ula, kan inbual nghal dawn nia, a ti a. Tichuan, a ni khatna chu kan zo ta. Dariat velah zanriah kan ei a, kan ei kham chuan kan riahna kawt, thlam kawt, ah chuan kan thu a, uit kan ken te chu kan zu a, Thianho riak veng dang awm lo ang kan ni. Kan thianpa, kan thawhpui pakhat hi veng dang mi Nela hi a awm ve a. A ni pawh a fel a, kawm a nuamin inhresa ang maiin kan inkawm tlang thei vek a ni. U Hma chuan Zuala chu fiamthu ti tak deuh hian, Kan zinga tel ve ni chiah si lo, zan lamah hian chimawm deuh a awm a, han vuak hrep chiah ni bawk si lo va, i hlau em? Hei kan nau Zobiaka vai hian a hlau lutuk a, Zobiaka hi a awmna a pa anga en hian hnathawk veng turin a riah tir ve a ni. I pa Mawia bulah lo chuan nizan hmasa atang khan a riak duh tawh lo lehnghal. Zanah hian light kan off dek dek chuan kan thlam kawta ek in bang hi a rawn ben rik lo leh a rawn vawm a, Chhuak ila engmah a awm ngai bawk si lo. A chang leh kan light off hi a rawn on off sek a, tui lah kan dawh khawl hman lo reng reng. Kan muthilh hlan hian a leih bo vek zel. Mahse, mak ve deuh chu ka zu bilh khu a khawih ngai miah lo tih pah chuan min rawn melh a, a khi vur vur mai. U hmaah hian rawngbur ruak litre 20 dawngah hian zu a bilh a, kan hnathawh chhung Kan riah chhung hian chu chu kan chhuangin kan ring tlak tlak mai a ni. A nuam kan tiin tun thleng hian kan sawi bang thei lo. A hun lai kha chuan kan hlim em a ni. Tichuan engmah harsatna tawk leh buaina nei lem lo chuan zanli chu kan riak tling ve ta. Zan ngahnaah hian thawm leh thla che vel chu kan hre ve tan chiah a ni. Zing dar sarihah hnathawka kan chhuah vek hnuah U Hma hian zu a lo thlawr a, tlaiah kan in turin a lo dah tha diam a, a chhuan zawh hian hnathawk turin a lo kal ve mai thin. Hna kan bang a, zanriah kan ei kham a, kan riahna thlangah hian Gurkhali hi an awm a, kuhva leh eng ilo te an zuar ve a ni. Hawi thawven pahin kuhva te leiin kan kal a, kan paliin U Hma leh kei leh Zualtea, RK-a te nen kan inzui ṭham ṭham a, mi mit mai ven tur a awm lo bawk nen kan va hlimin nuam kan va ti ngai em. Mahse, zanah eng nge thleng dawn kan hre lo. Thla leh ramhuai hian min ti nain harsatna lian tham min thlen lem lo mah se, zan rei leh ramhnuaiah hi chuan awm a ti nuam vak lo a ni. Tichuan, dar sawm thleng kan meng a, mu turin kan mutbu te kan siam a, mut bak tih tur dang awm chuang hek lo le. A tuk hnathawh a ni leh bawk nen kan mu ta a, kan muhil chiah tihah chuan kan thlam chhaka ek in Ek in bang hi rangva vek a ni a, a kawngkhar pawh rangva a ni. Kawngkhar chu na deuh a khar thuai thuai ang hian vawili vel chu a ri thuai thuai mai. Kan riahpui vaipa chu a rah nasa mai. Keini lah in engmah kan ngaihtuah lo. Thawm rikna lam chu hawiin kan in en hrak hrak a, U Hma chuan RS, Nang, hetiang lam hi i hre thang ber a, i huai ber ang. Han khar tha la, hawlh kalh nghal la, a bula lungtum khan dal tlat rawh. A ninawm em mai, naktukah balu kan sawn thlak a ngaih kha. Hmanraw thiar vel hian tha a heh a, mut tam tum rawh u, engah mah ngai suh u, engtin va ka tih theih chuang loh, hmuh theih pawh ni lo, hmuh theih pawh ni se, engtin va tih theih pawh a ni chuang lo, a ti a. Ka va chhuak a, ek in kawngka chu khar tumin ek in chu ka pan phei a, mahse a lo inkalh tha lutuk tlat, mak ka ti vak lo, lungtum chuan a indo lo thung. Ka lut a, choka light ka off a, engmah sawi lo chuan ka mu ve nghal mai. Mahse, ka muhil hman lo. Choka light chu a rawn in on leh nghal. Choka hi feet riat bial velin a innem puk ve a ni. Ka off leh nghal, ka ngaichang deuh reng a. Ka inrin lohna lam atangin U Hma chuan hmeh en torch light hian min rawn chhun thut a, ka phu chiang ngei mai. Ka nui ringawt a, I hlau em ni? a ti a. Hlauh leh hlauh lo lam pawh ni lo, kan muhil thei tak tak dawn lo nih khi ka ti a. Nela, tawng tam lo ber pawhin, Ni e, a ninawm ngawt mai. Eng thil nge maw ni reng reng le? Heti em em a min tih buai. Hei, Sairukherh kan nei alawm. U hma, perh la, a zia deuh lo maw? Fiamthu deuh hian a rawn ti a. RK-a khan a hlau deuh nge ni? Ngai lo, ngai lo, i chhaih kawlh mai mai, a rawn ti vat a. Zanlai a ti lo chuan ka nui leh huk thin. Pachawi chuan, Hei, Zobiaka pawhin engah mah a ngaih loh hi, mu ang u, a reh ve leh mai ang, a ti a. Zobiaka vai hi Zobiah nem tiin kan koh fiam thin. Ngawi reng chuan kan mu sang sang. Dar thum leh min sawmli velah chuan chhuat hi a rawn ri bur bur mai. Khawi lai tak nge tih kan hre thei mai lo. Thlam chhuat hi thing phel a ni a, zan rei zing lam ni bawk nen a ri a ring duh kher mai. Kan mutna ah chuan kan thu chhuak vek, Zobiaka tih loh chu. Choka light pawh chu a lo in on leh tawh, mak deuh bawk chu kan tho len, thosi len chu a lo in hlim vek bawk. Hemi zan hian kan muhil leh tawh lo hrim hrim a ni. Tichuan, chawlhkar thum vel kan riah hnuah chuan zirtawpnia kan hnathawk en dik tur leh ration eng ilo vel min rawn pe turin kan hnathawhna neitute ti tawh mai ang. Kan pute chu an lo kal a, kan thawk tha bawk a ni ang, an hlimin biak an nuam a, keini pawhin nuam kan ti viauin ka hria. Chutah U Hma chuan chu chu remchangah a lo la vat a, kan pu pakhat hnenah chuan zahthiam tak leh nel em em bawk si hian thiam takin Sir, lo kal lawk teh tih pahin a kheuh zeuh a. Hei, khua lum bawk si, in hah bawk si nen, hei hi tem chhin teh enge a an tih leh a zu thlawr sa chu rel lo chan ve vel hi a thli a. Tuipawlh a ngai lovang tih pah chuan khi sup pah chuan a pe a, kan pu chuan an lem zeuh a, Umm, khawi a vodka nge? In va nei changkang bik ve a, fiamthu ti tak deuh hian a ti a. Kei leh RK-a leh Zualtea chu kan in en a, kan in nuih thaw ringawt. U Hma chuan, Sir, i duh ve chuan um khat vel chu i hawn ve dawn nia, mahse thil pakhat ka dil duh che a, a tih pah chuan min melh zeuh a. Kan pu chuan, I phal phawt chuan min han pai ve la, a tui em mai, a thianghlim bawk si, ka duh zawng tak a ni bawk, ka ngaisang bawk, mahse, enge min ngen duh chu han sawi ta che, a ti a. U Hma chu val upa mah ni se a zak ve leh deuh a ni ang, a lai nasa mai. Tichuan, U Hma chuan, Englo a nia sir, hei hna kan zo tep tawh a, Ka naute hi an hah bawk si, uisa kan ei chak a, a ti zauh va, a va han sawi fuh cher cher em. A hmain u hma nen kan pu pakhat zawk te hian ui an nei tih kan hria a, tala duh tih leh kan pu hian uisa a ngaina tih kan hria in kan lo sawi dun tawh a ni. Tichuan kan pu chuan, Umm, nang i tih te chuan naktukah in lo la ang a, Hetah hian in tal anga, keini pawh ei turin tlaiah ka thianpa nen kan lo chhuk ang, a ti nghal. Kan lawm lutuk chu kan au chel chul mai. A tuk chu kan lo thleng leh ta a, hnah pawh thawk lovin ui talin kan buai nghal char char a. Tlai dar thumah chuan u hma zu thlawr chu kan in a, pu te pawh an lo thleng ve mai bawk. Kan pu chuan, Haw chho leh tur kan ni si a, Chaw ei hmai la tha ang, a ti a. Dar nga vel bawrah chuan chaw chu kan ei a. Chaw ei tui tawk lekin zu kan in bawk nen chaw pawh kan ei tuiin kan ei tam kher mai. Chaw kan ei kham chuan khua a thim tawh a. A tlai tak tak hmain kan pu chuan kan haw chho mai ange, a ti a. An insiam fel a, haw an tum. Motor-a an luh dawn velah chuan. Kan pu in a thianpa a rawn hruai U Hmuaka chu kan hmu ta reng reng lo mai. Kan hlauthawngin kan buai ta nuaih mai. Minute 30 vel kan zawn hnu chuan kan riahna chhak kawngpui sira side drain ah chuan a lo chat thla chu niin kan va mang ang hman tak em. Tichuan motor ah chuan kan hlang a, kan pute chuan min hawsan ta. Kan kai phur bawk nen kan riahna chhaka u tan mama thlamah chuan kan leng chho a, kan zu neih chu um khat hi kan keng chho a, u tan mama chu kan pe ve a. A lawm lutuk chu u hma hnenah chuan u tan mama chuan, Zan in chu tlai var ila kan lam hut hut anga ni mai alawm a ti a. Tichuan Zualtea chuan a phone a hla chu an play nghal vat a, kan va hlimin nuam kan va ti em. Tichuan, tui tak leh hlim taka kan lam vel chhung chuan dar 10 a lo pel der tawh mai. Kan mistiri chuan, A tlai tawh em ai, i ṭin tawh ang u hmiang, a ti a. Kan lam nasa bawk a ni ang, kan rui pawh a reh titih chu a ni der mai. Tichuan, kan thlam lam pan chuan kan haw dam dam a. Kan thlam thlen hma, feet 70 vel kan thlen chuan kan hmaah hian mi pakhat sipai form ha hi kan thlam lam pan chuan a kal thla hi kan hmu a, hmeh en a keng bawk a, mahse a eng pawh a lang tham lo. U hmaah chuan, Um phang u, kal chak deuh ila, intur pawh a nei maithei sin, fiamthu ti tak deuh hian a ti a. Kan nui leh ham ham thin. Thlam thlen hma hian kawngkawi khat chiah hi a awm tawh a, sipai form ha chu kawngkawi thlen hma fit sarih vel chauhin kan um pha lo a ni. Mahse, kawngkawi a thleng chiah tihah chuan keini pawh kan thleng ve nghal a, amaherawh chu kawngkawi a pel chiah chu a bo nghal hmak mai. A mawng phe pawh kan hmu hman lo. Kan kal chak ve viau a ni a, Mahse, sipai form ha chu hmuh tur a awm tawh lo. Fit nga bakin kan inhlat lo vang. Mihring pangngai tan hmuh hman loh khawpin a bibo hman lo hrim hrim. Zan lama kan thil tawn leh kan hriat thin chu kan rilruah chuan hrilh ngai lovin kan hrethiam nghal vek ang. Mak kan ti lutuk chu tumah pawh inbe lovin kan ngawi thap mai. Thlam chu kan thleng ta. Hmunna te siam pahin kan thil hmuh chu kan sawi ho liam liam a, mihring chu a ang si a, mahse a bo daih dan kha mak kan ti hlawm bawk si, kan ngaihtuahna chu a thui hlawm viauin ka ring. A dawi deuh tan chuan hlauhawm lamah a kal ve chekin ka ring a ni. Kan mutna theuh kan siam fel hnuah chuan dar 11 a lo ri der tawh mai. Mistiri chuan, Muhil nghal ang u, in chau lutuk ang. Zingah thawh hma ngai tih kan hriat theuh tawh kha. Khati ang thla mai mai, engah mah ngai suh u, mut tam kan mamawh em hi, a ti a. Tichuan, kan mut fel hnu darkar chanve a pel tawh ang tihah chuan kan riahna thlam hnuaiah hian phun ri sur sur hi kan hre ta mai. Ngaihthlak a va nuam lo chiang em? Kei pawhin ka hlau tih chu hrilh ngai lovin ka chiang hle a ni. Tumah inbe lo chuan kan mu ngawi thap a. Thlam hnuaia phun ri sur sur chu engtik laiin nge a reh pawh kan hre lo. Mahse, a reh rei lo kher mai. Nakin deuhah chuan kan thlam kawtah chuan aw ṭeng chher chhuai hian, Chhuak vek rawh u, ka in a nih hi. Engvangin nge ka thu loin in lo riah a, ka ti hlum vek dawn che u, a ti chher chher mai. Zobiah nema vai hlau lutuk chu a khur char char a, a tap pur mai bawk si nen kan nui a ti za a, a thenin an lo hnem bawk a, mahse awmzia a awm lo, hlau tak a ni. Zobiah nema hian a hlauh em em na chhan chu thlahrang hi a riah tirh kar khat vel hnuah a lo hmu tawh a, a lo insiam chhiat khum nghe nghe a ni awm e. Chuta tang chuan a hlauh chu a zual telh telh zawk ni tur a ni. Pawn lama thawm chu a reh leh ta vung vung mai. Mahse, kan beng chu kan chi hra hlawm tawh a ni. Tumah chuan muthilh zai kan rel thei tawh lo va, kan meng kar hlawm. Zialte zua kan ti tih lai chuan kan thlam kawta ek in kawngkhar chu zan danga rik ang chuan a ri leh ta thuai thuai mai. U Hma nen chuan kan tho vat a, hmeh en pakhat hi U Hma chuan a keng a, pawnah chuan kan chhuak nghal. Ek in kawngkhar chu a lo inhawng huau mai. Kan mut hma khan kan kalh tha vek bawk si a. Mak kan ti lutuk chu kan in en a, inthurual sa ni awm takin ek in lam chu kan pan dun nghal a. Ek in chhung chu U Hma chuan hmeiin chuan an en chhun nghal vat a. Chuta ek in chhunga kan thil hmuh chuan min va bar khaih chiang kher em. Sipai form ha kan hma kal kan um phak loh kha ek in chhungah chuan a lo ding run mai. A mitmu chu artui tiat vel hian a puang chhuak a, a lei sei tak chu a veilam zawng hian a uai pur mai bawk. Ngawi reng chuan kan en a, chutia kan en lai chuan kan lam hawi hian a rawn nui ka ti dawn nge, a then ve hrim hrim pawh kan hre lo. A nghawng chu hrui a reh hrep hnu ang mai hian a bel kangin a pan luai mai bawk si. A hnar leh a beng velah te a ka tang te chuan thisen duk dum nguih mai hi a rawn chhuak zawih zawih a, kan tawlh hnung dawrh mai. Kan rap lutuk chu kan ṭeh thawt a, chutah kan ṭhiante leh mistiri te chu an lo chhuak vat. Vaipa tih loh chuan kan thlir thap a, kan hmu chiang hlawmin kan hmuh dan pawh a hnua kan sawi leh danin a inang vek a ni. Minute li vel hnuah chuan ek in kawngkhar chu a inkhar ri thuai mai, kan va han phu nasa hlawm chiang tak. Chutah sipai thla chuan ek in atang chuan Haw rawh u tih ringawt chuan vawi li vel lai hi a rawn ti a, tumah kan inbe lo. Ek in kawngkhar chu U Hma chuan lungin a vawm a, thawm chu a reh hmak. Kawngka chu Arkea leh Nela chuan hlau deuh si, hlau anga awm duh si lo hian an va hawng a. Mahse, engmah hmuh tur a awm tawh lo. A awm chhun kan thil hmuh chuan min va ṭhawng chiang tak em. Inawhhlumna hrui ni awm tak Parachute hrui ang hi a lo inkhai a, muangchang hian a inthen hluau hluau a, U Hma chu a la rui deuh bawk nen hrui chu phelh a va tum a, mahse a inṭawn nghet viau nge a kut lawng chuan a phelh thei ta hauh lo mai. Chemte chu ka va pe a, a zai chat nghal a. Pawna kan thing leh mau dah khawm chu a chhem alh te te a, hrui chu a hal ta nghal a. A hrui ha lai hian thlam thlang lamah chuan pachang leh nuchang aw kan ti dawn nge? Tia ruai hian an nui thla ta uar uar a, an aw rapthlak zia kha ka theihnghilh theih lo, rapthlak tih piah lam a ni. Hrui chu a kan ral a, thawm pawh a reh hnuah chuan mu turin thlam lamah chuan kan lutin kan khum theuh chu kan pan leh ta sang sang. Sana kan en chuan dar hnih leh ni 40 vel a lo ni der tawh. Mut chhuak pawh a reh in kan harh tulh tulh mai hian ka hria a, thingpui te lum in kan in ho pah chuan kan thil hmuh leh hriat chu kan sawi tlang a, kan hrethiam lo hlawm hle mai. Hemi zan hian tumah kan muhil tawh lo. A tuk zingah chuan kan thlam thlang a Gorkhali leh mi huan enkawl tu pa Parina te chu nizana kan thil tawn leh hriat te leh kan hmuh te chu kan sawi a, Parina chuan, A hrang tih chu kan hria a, mahse, keini chu min tibuai ngai lo. Inrial a thlam thlanga vai ho pawh hi engtin mah a tibuai ngai lo. Amaherawh chu an pa ber hian sipai form hai chu zan tirah hian ka inbual lai hian ka hmu zeuh zeuh thin chu a ti, tiin Parina chuan min hrilh a. Gorkhali te hi awm reng awm kum hlun an ni a, thla leh ramhuai chungchang chu a chhan kan zawt a, tihian Vaipa Gorkhali chuan min hrilh a ni. Kum sawm vel kal ta khan inrial a thlam nei tupa fapa Sipai Chhutri hi huanah hian a riak thin a, a bialnu pawh a lo hruai thin a. Zan khat chu a bialnu chuan a tlanbosan ta daih mai a, A chhan pawh sipai pa chu a zurui hi a sualin a nun rawng lutuk an ti a, a bialnu chu kut pawh a thlak nasa thin viau a ni ngei ang. Inneih hial pawh an tum hman hial a ni ang. Mahse, a bialnu chu a kokir thei tawh si lo va, sipai chuan depression a neih phah a ni awm e. Tichuan, a zurui chu thlam chhungah chuan a lo inawk hlum a, a inawh hlum zan hnih hnuah chauh a ruang pawh an hmu ni tur a ni. Chuta tang chuan thlam khi a hrang an ti a, India hma thla khat liam ta pawh khan Tlawngluia sangha man tur thian thum te hi an riak a, kar khat vel riah tum kha an ni a, mahse zan hnih chiah an riak hman. Tichuan hmun dangah insawn an duh a, insawnna mai tur an neih lo vangin. Kan kel in tur kan sak tharah hian an riah phah ta lawm, tiin min hrilh ta a. Keini pawh hna kan zo hman lo deuh. Kar khat pawh tling lo chu riak leh ila kan zo vek ang. Kan ning lutuk leh hlauhna in min man ve thin bawk si chu kan haw ta ngawt mai a ni. Tunah chuan kan riahna thlam chu a awm tawh lo, an ha ral vek tawh a, in thar building tha lutuk concrete in an sa tawh a ni.